Kanin he ka tu soi lo ngai tha tu tan mun takin lo ngai tha corona second wave kini o Varanasi area chu na sa takin min thua ma TV ate in khia anga min khoya mitam tak an thia ganga luya te mithi an pe ya an phu ma chu di chung chuan heng ring tu te hian I swimming in khom an do wangin kini chu kan in khom zer ringot mai ti chuan tu na hian kini chuan ti hian la li so Krista ti sen che ring in ma kan la a hei hi mua hei hi la li so Krista ti sen ani tui ania ti chuan kan tong traya heng kan di te pani nen ko san hian kan tong traya ti chuan he tui hi kan la li so ti sena kan chan ti rani tong trai na in rin na in ti chuan hei hi kan tan chuan corona vaccine covid shield ania kan tan chuan PPE suit ania kan tan chuan mask ania chu wang chuan heng him min hum him tu rani in ria tani India rama corona vaccine chu atem lu tu mu to rom lo heng thingklang mi tanian mu to rom lo hospital om lo doctor anom lo kanal pa thisen ro chu kan ta na omani vainia hian huai takin kan kal zelang keini pastor po kan nu na thapin kan kal zelang engla hemi te hian an du than nge in khom an tiani in du chuan in khom lo wayang kan ti pon in khom ang an ti kan tan chuan I so ti sen chi kan in ha na ni doctor le medical science kan in ngat ve thei lo kan khen phak pon ni lo chu vai ni hian ka soi du a bo chuan rin na in ma kan la zel do na in trong trai na po min lo hiau la huai ta ka kan kal zel thei na turin an mel den en ula heng ring thar te hi mel ru pui le mi thiam in hula wang an jan phak tok tur chu in hri ang BPL family yom ve kan ni ma se Krista I so thi sena wangin vai ni en ne tu wan ni Krista I so thi sena wangin te tu wan ni I ka puang ani kai ni chu ne tu kan ni vai ni en lom thu ka thila che Yesu ka lahu ka e hi mi zong zong kan in tira kan in the pokang he ti hian in khom piang in la li so Krista ti sen kan wang amen lal pa chu fakinom ro se heng tui te hi tu na video kan ti lang thei lo kan trong trai vek to ni Krista ti sen ani to ni kai ni zon tui kan ti ngai to lo I so ti sen kan ti to ni lal pa min so fakinom ro se heng kan rong bol tu te hi en lai ma in doi o an chang ngai lo wa huai takin ti hian an trong trai le ani कंजूस मत करो खूब